Hello. Kaming soon ni kita hauzel niya IG Bizaw skincare enthusiast page and call to kani. Chuan vo in hian sunscreen reapply dan karon soidon ni. Hei kamai hi voina kapil tira chuan an de na ne hei alasen de hleka chu wangin min lo sha thiam me don ya hei kamai asa alan sen de chuan I camera hena lang chiang de to pin ka sha hei ka chalve lan de na hi alasen de nel nuala chuan sunscreen hi apoi mo ja chu kan sha de karinga sunscreen chu chuan I sunscreen ta chu ni zung hla om laka kan vun veng tu ania sunscreen a hand filter shang oma chung video shan pa karon cover do na tu na chuan sunscreen reapply dan ngor chau karon soi lok do na ni englo apoi mo in ka sha chan chu sunscreen reapply dan shelo tam tak hin kanoma sunscreen hi I nikhata hian darker ni dana reapply the chuan reapply ke nge tur nia ma se video ka soi ma sak to ang khan a reapply kha effort zo lo kha kan om nuala ma se I reapply theilo pona poi chang lo ti karon soi te sham do nia chan chu reapply hi the chuan ti sham tur nia ma se reapply tu chuan sunscreen hi a hek ve dewa chu wangin I lo reapply theilo ani pon no indem lo la ka ti to kha ma sa ka soi ang khan chan Ahmad sabera chuan sunscreen reapply dan method pakhat chu zinga thota dar kwa vela sunscreen lo in noita darker ni nu daria ta chuan lo ti taira darker ni nu ni chuan dar som vela nga khan lo in reapply don tara a in reapply dan I in reapply dan kong pakhat chu sunscreen I man lai tho I man non khan nia chu tissue emo englo handkerchief I romol khan I mai amom zwal khati khan I depanga amom zwal I mai mom china ni chuan amom zwal kha I depanga mom zwal ni lo chuan I kuti ti fai nga I hnoi non pop thei engma mai phi no na ngai lo mai ti fai vak etiran phi that le ve kha ngai chawk lo sunscreen reapply ti wang khan chu I reapply ang pa ngai bokin I honga sunscreen two finger rules kan ti kha two fingers emo three fingers te pon in hnoi thina kha chu a sunscreen a texture azir kha nia chuan chu in hnoi dan pakhat kong pakhat chu ni chu I sunscreen ni man lai tho man le kha chuan anexa chuan sunscreen ka tiklu check chuan adot le a chuan sunscreen spray ani sunscreen spray I sunscreen spray hian reapply don chuan ti hian hetia angchen vela hen hei mai na ilu tu ka spray chalo mai tle ma latin ti hian I spray anga ti hian ka de silang ti hian kha ai na sa khan spray angai kha ai na sa khan spray nga chuan spray zo a khan I main ti hian I tirwal liang ti hian a in spray na hu kha ti hian I main I nem rual liang ti hian I maya even dewa hei rual dewa akai rual nan chuan adot le a chuan sunscreen stick kani hei hi sunscreen stick oi hon har tok oi kati englo katinin ka zuk englo ka zuk ti khem ka ngei tok chuan sunscreen stick ania chuan sunscreen stick hi ama a sunscreen ka soi ang khan mai phi le kher ngai lawa mai mom tuk excess oil le than bel kha issue fai photanga chuan heian sunscreen stick hian ti hian roll the wind ti hian hey mita te pon noi tel vector ma se eyeshadow vel noi chuan sunscreen spray kha chu a than zo ka be se roll the wind ti hian noi nga hey nara te muya pon ya lo nya sunscreen hi ti khan roll the wind it noi to pang ti khan sunscreen stick kha ti khan kong pathum englo in hnoi non dan in hnoi reapply dan kong pathum spray sunscreen pa gai le sunscreen stick kan soi to a chuan a to bera ka soi du chu SPF powder ni SPF powder hi a in hnoi na a in hnoi na aron chom tela hemi hian sponge hian I mang theya hemi sponge niem hei enge kaming kha ka she to che lo a sponge nge sponge chu angka te hei anema chu chuan hemi hian I hnoi the hemi hian hei compact anin hnoi ang hian ti hian a in hnoi ve theya ani lo pon hei brush in ti hian
ti hian brush khan even deuhin ti hian brush khan ti hian in hnoi chho mang ti hian powder ang khan ma se hei hi tleng te hnoi lo tur a cover that nan chuan rual deuh a hnoi tur ania tuna chuan ka sunscreen stick ka mang zo cha ka maya a rual lo deuh na kai tlat he che brush emo hemi compact a in hnoi na chi ang hi he tiang hian a hnoi mei thei ani ma se vun kha tlema mom lutuk le hu khan da lo la chan chu hei tuna mom lutuk ka da ang khan hei ti hian akai rual lo ta ni chu akai rual thei lo ta ni chu chuan chumi data ka soi le do chu ngoro o kan la le lo kang chuan atop bera ka soi du chu foundation mang thin te tan ani a foundation mang thin te tan hian reapply nan hian I spray emo I kha SPF powder ka ti kha mi powder a hetia enting so setting powder anga man ang mei kha na thamaya foundation set na man ang khan ma se setting powder in man anga tlem chuan man tur ni lowa tam tham deuh kha man angai ni chan chu a coverage that lo pal kha lo ma chuan I sunscreen panga in man du chuan foundation mang thin te tan hi chuan sunscreen a cream ang emo a gel type in hnoi a hi chuan a fluid chi hei a tuiril deuh ang chi hi mo tuiril deuh ang chi hi hei enting ka soyang khallo ka tina ni chu I sunscreen khallo tuiril ve lampang deuh hi mana tha a chan chu in makeup sponge foundation in hnoi na thin makeup sponge khan foundation in kuta in hnoi nga sponge khan ti hian in zuk fa englo sunscreen ha foundation in hnoi ang khan ti hian sunscreen kha in hnoi don ta ni chu in maya khan sponge mang khan chuan ma se foundation in hnoi anga tlem kha chu in hnoi lo tur ania a coverage foundation chu coverage te ne ya hnoi ta mangai lo ta khatyang ang khan in hnoi tur ni lo sunscreen chu chadewin even dewin kan mai pum khu thein emo kan hong te po hnoi tel ve kha tha ngong te kha chu foundation in hnoi lo chuan cream khang ti khan anwai ngai mei theta chuan chu ka sayang chuan in makeup sponge in foundation in hnoi tur ang khan ti hian in zuk sunscreen han in zuk englo nga chuan ti hian foundation ti pher lo zong kha ti hian in depth dab depth hei emo hei in zuk nem dim te ti hian in hnoi don ti na ni chu tuna hian foundation sponge ang kha ka nei lawa kron practical a ron ti tur po khan a har sa dewa ke mata kha chuan ngor o hemi hi foundation sponge khala ni ta se sunscreen kha ti hian atla chop te in ti hian ila anga chuan I maya ti hian ila ze lang claim te ti lo tur tam deuh ti tur ti hian chuan ti hian I foundation sponge ve khan I blend zel miang ti hian I blend zel to pang ti hian I mita te po ma se eyeshadow in hnoi chuan spray kha ala thlan om fo a chan chu mita hetia han ti kha chu mit che hi a pher dua foundation enganga lo in hnoi emo po enganga fluid sunscreen fluid po ni se tia mit che han neng lo kha chu a tha che lo chu wangin spray kha ala thlan om zok ta ni chu sa englo eyeshadow in hnoi tan chuan chu ani te umaya video hi ti sei vak hi ka in thlachung thina chuan sha thiam lo in nei chuan comment sa emo Instagram ka page a khan miron zot top meidonia khang ho song kha sunscreen reapply dan technique shang te chunia a technique thar dang kalo ka shat belle kan soi belle meidonia khang ho kha chu ka technique shat ve ho zong te an ni chuan ka channel ko ngai takin ilo enani chan lo subscribe vela chan chu min pui velu to ka in lo subscribe emo in lo like ka in lo comment hian chuan nakina leze po video hi shoot nem ve deu katum to a chuwangin video recommendation in nei phot chuan miron shil donia chuan tuna ka product ron soi te hi an link ka hnuaia ka lo danga sunscreen recommendation po ka lo da donia chuan cha tlom theina a om le cha tlom theina ka ron ziak tel po kanga chungzong chu ni mei ro se kalom lu to ke